Don tliang channel milau clear sakle tu te in zawain chibai le vek ule kan thon thu ngai thlak lai lo ngai thlak chun zom le ang October ni somthum zingdar som pakhat ani a bank atangin minron lam tu tur mingo dik tak som le pahnih rwal chu anron thleng ta a kan chua ma chuan kan taksa a chin chana ser le hliam te pian mang thalak kut zia te an la a French sarkar IO a minron lam tu chuan kan kalma chuan a hming a ziak le ta ni keini thian thum chuan banker tamjok chu kan lo mel sha to wangin thian hlui in hmule angmain kanin nel thale a kan commander thar browser chuan ka ke chu an ena mi khongai hle in ka sha a longa thazoka min en kol atiama long hnoi ber pin dana min da a anwam lo hle na in shom zwal ber chu boruak lum up chur chu ani longmonga min khung chung po chuan khaidiatin min la thlung ta thawa min thlung lo po ni se ke ake chhia le ngal chu ka hlawom lo te lul ve nen Trinadat kan thlenin longa chuan longal thein hlanga British long sipai captain pakhatin min thluna thir khaidia te chu hlip turin min lo ngen saka angenang chuan min phel saka thilpoi engemaw khoya Trinidada chuan tang tura min lak in beisein thil hau tak maya British officer pa maya chuan kan beng thruai maya British poi ka khoya wangin Trinidada engemaw chen tang tura mi an shen rin na kalain rin lau takin British officer chuan benka itwar tok le don ti ka shata wangin tuna ithil tia wang hi chuan ka shem lawang che atita eta Hairwal lovin benka ka kerle turani ti chu awachiang ta em khang ang hlawom le harsan na zong zong kan sut to te kha engma lo maya an chang zo tang mo ni lo ni thelo kalunga oi thelo ani benka chuan eng thilin nge min lo hmuaka engang fakawin nge kan tor don engang puin omila engang puin khosa ila tun thla som pakhat liam ta a ka thil ton zong zong te kha ka thei hmil thei ngai lawang tlan chwa chu kata na zalen na chuna ni Trinadat kan chwa san lai te chuan chung kongil nei le khongai na khat fel mai bo wenare anu puile afanu te chu rilruwa an cham renga Kurakau zona kan kalai te chuan Bishop Irene D. Bryony te chu rilru mitha acham renga manga ina thiang lim ber le du ber ka tonna kane na mun gaujira Indian house zona kan kalai te chuan annun dan mol tak ma se nuam mai le an khwa le ka thian te le kanu puidu tak pani te chu ka thin lunga an lian a rilru atharin lungai na le shom na in min tuam chuaya engkim mai kha no pangril rudik tak le thiang hlim tak angin an larun ani si a Ailiox bijana phar hote chu vandwaya wanga dam chunga shena tur mi har sa le chanchaw te din mon she thiam ber le pui pe hote zalen na pantoma ril ru shom hun lai ber le maba ko hun lai ma se thin lung taka phur upur bok si din mona kan del lai te chu ka she chhuaka lung aleng ani kangai to na chawai chu thui tak thlengin akerle a bank pantura kan chwa san tak Belgian consul le Joseph Degate mani din hon hlawom dan tur thlolek lova min puitu te chu ka sheranga min puitu hau zong zong thane min ngai puina ngot po khan tlan bo hlen zong aphu ngoi sin ma se tuna la bank panin kan kerle mek ani si lo chamin kirleri po ni ila an mi thahnem ngai puina chuan tlan bo hlen zalenna aman tlata wangin alalei chuak nge thawang tuna lo cham beidong mi chaw ni ma ila katharawan chom na zong zong chuan kanun ante hausa ni beng panin moroni luya chuan kan lutran le ta a zing lamdar kwa ani ramlum ni sa chuan leichu amu mai lawom khopin a emsa a longmong pindan up taka kan chung po in luikam ram chevel ni in em sat bo ruak lum chuan minron tuam hul theni helai mun nge hi ani manmo mangang thabar taka longlenga thile dampo don hlei thelawa kan tlan chiat na mun kha November ni som paruk sang khan sakwa somthum pali pathian ni ani a tuipui zawa longleng maya in kar chhuak ngam pasal tha ho mel chu mu chakin khomwal kan han kai chu mi an ron tlan khom tupa ma se card ho chuan mi an chim hnai phal lovin an lo dang hloma tanin pana kan kalai chuan kho chung mi ho chuan so mautore tani so
so papillon so clausiata tia anloin shil no thom chu kan hre theya tanin tua zola chuan tang zaruk ruwa zet tur chu guard ho chuan anloin tlar tir nguk a tang ho zinga kavashat thei masak ber chu Francia Serra ani damdoin tir che a atana wangin damdoin tuk vera tangin minlo thlira mi a khongai em awang chuan in sum karna nei lovin atapa tanin tua zola tang dangte in tlarna in kara chuan min din puya chief warden chuan aurin na mangin tuipui rala no chua omte u ngai thlar u ti in musit deuh main tang ho chu an awa hei in mading te hi to tenge anni in sha tlan bo tum chu asot lo ti finfia to ten ni hi nangnin asot lo zia chu mit nge in hutaboka lo mandu lova friend sarkar ro pui tak thune in hnuaya pekir le du lo tur tu sarkar ma khovela hian in hmulovang nangni miswal te hi anrama chentira lopom du tur chu khoi sarkar ma anum lo tu man an du lo chu chuwangin heta hian lungsitakin thatakin omhle hle mai ula inta na fin thlak bera a hadam thlak ber bokang tuna hian tlan chua tlan bo tum ho heng mi te tan hian enge be se enge an mabak ni ta le shemna theu le lo tak Saint Joseph an tuar photanga chumi hnuwa andam chung ni te chu iles tu saluta an tlak to ang chu an tla chhuara ani chu kathu soi omzia chu in shevek ti ka sha soi mai pe alamani ti point sha girls heng ho hi in thunun na pindana shwai ra u ngun le uluk zwal taka ven bik te tan in sei puya chuan min khung ve ta a kan lo ve le ke vung lo mai chu enkol turin ka phut ngala klausia ta point a ke tuam na chu alo soi sel boka voi khatal chu tlan chwa han tum le chin katum ta tani damdo in alu dan kong dap ka du a damdo in na thok friend koi sera chu min en turin alo kal thuaya guard hawin an lo ko lo ni a papi enge an kadam lo ani hi damdo ina kaduni hantum chinte phutila ma se thil kal to chhuikerin an admit ngam cheu karing lo chutiang boking klausia ta po an admit ngam che karing lo ati a ka ke vung lo a chuan me chhuate a hnoya anoi boka klausia ra ke tuam na po chu a thlak sak boka guard adin vereng awangin thutam chu kan soi theilo amit menga chuan ti takzitin mi a khongai ti chu ka hre thiam thawani atoka ka ke noi tura aron kal le chuan damdoin om thu chu kalo zot thoya ma se ani chuan a theilo ani e zanlama ike khaidia tin an thlung thavem ti in min han zota thlungte reng mai ti in kalo changa chuti chu communal cell oma chani chu khaidia da thlun chu ini thawanga ma se tongpui tur thian ineyang hetiang na tor chungle ngala mani om chu a hriam hle yang ti karenga thil tor hlelom tak ani nge yang ati a seria chuan aring dik chi amai mani chawa pindan re tak mai om chu na tor chungle nga chuan tor hlelom takani kom dan zel tur swang to tura kamai mit chen kher po angai lo meng chungpuin tong tra ila ril rula peng tur thil mu tur a lawani ka swang to na mit thla le ngai to na chawai chu meng chungpo in akal thui thei hle a thiam lo changte din hun chu kan chan ani le ta ni chu ma se tlan chwadan kong khatal chu a lom ni voi khatal tung khat chau tal chu kazalen na pantura tuipuya ka inkar chwale ni athleng nga yangem mishing ni le tura ka kong zona ni tur chu rorel tu te le police te le poliana laka phuba ka lak na tura ka bat chu englai ma in ka chia le thashiat na thazam hian a thei hil mai phal silo puak the ka khung na thingrem chu police headquarter a pulut tu tur ngai to a karil ru ka sen ha reng atul nem wagon let's cook anga inchein ke ma nge in ka pulut mai turalom thingrema chuan commissioner benoit 36 quiet days of arrest Paris ti in fia takin ka ziak ko awanga munhim to ka thlen le hun om vela puak turin karwa manang ti chuan minglam na le a na thonu tur anti vel na pindana chuan ke ma nge in ka pulut anga ti chuan anwain ka haldar phir si le maidon ani he thil ka han ngai to chuak lol mai hi chu nar lit phoyan soyang song kani
prosecutorina ni so taka tongkam min che khum na thote rul le dan tur tongkam thomna le me nei chelek dan tur ngai to na hun tan chuan hun kalanga tok don boka chulam chu ngai tha in ha chol ri phot te ang ril rungai to na chol man lek lovin ka taksa poina chiat pha anga karil ro le taksa chawna te chuan ka hliam po ati dam har pha le zwalanga ka tan ni khwa a sei zel don si fel le chak thataka kal le thwai thei turin ke chu adam ma dan ber tur kong ka ngai to atulani engle khole thlathum chung chu ro rel na ma a kading du ho lawanga chu thlathum chung chu tangkai the ang bera man katumang thlakhat chungin dam chian man katumanga thlani na chu tlan chwa dan to ri ratin ka manganga a thlathum na chung chuan bank bye bye katile to ang kapan tur chu British Honduras tuntum chu mi an man kum khwa to lawang atuk thumna chuan communal sela min sonta a tang dang somle rual vel an lo oma an tan chan thu boy te chu ruk mi swam mi in hal twal tha tum tlan bo tum man le mishing sa ate an ni ber hlom thlur ni in fit som nga vel za da sei tur tanin wang zonga bara chuan min tring mit thlo a chon lama chuan zeng da ru ka changa tlai da ru thlengin min hlipa zalen takin kan om theya checker te kan khel ho lai thina ni communal sela min son atanga ni angamaza chung chu tlan chwa dan tur ngot ngai to in ka hun ka mangrala tang ho zinga chuan ni tin mai kan tlan chwa dan chanchin le khosak dan te min zota chumi chang reng chuan ka hun ka mangral thin ka gau jira chi puite le kanu puite pani lali le zoria ma chanchin ka han soya ke ma du thu nge ya chwa san kani zate ka han soi chang hi chuan ka thungai thlatu piang chu an lo lung ni lo em thina mi an dem thina ni nikhat chu Paris lam chuak tlangwal pakhatin mi a hau shep mai nge a mishing chutiang lo liama engdang nge ila be sei fo ni in tha nuam le changkang tak te kartele sumle painom sak chitin reng emni ila be sei fo churo nun nem note pani ikhoya apakhat chok phei chu puitling du om tak ani to a sarwa ka omma ni la I hun tam jok chu nuam takin ngokara ram chwana I mang theya ram vachal ni te hi anom vel te lul nen eile ina la in mu phak china chuan atui tha do sak tu che I mu a tui pui dai nuam tak borak nuam thoveng tak te chu engwang che a rontlan san mo ini a chungang zong nun nam na po chu thalel thelawa in ngai na chu engo ni che kothlera karnal berber nena in tol len mo thlatin tangkalu na bul thatok neya telephone mante electric mante le in lo mante har salawa pek theimo I thlaklel ke zongin ka shethiam phak hau lomai wanram tlafwal hlim le lom na mun chwasana shem hun tlafwal shom na mun I thlan chan chu engche moni I ata jok hial ani lo mo ma se lunglian pa I friends tin lunga rilu pau khau tak chu ila hlau lawani ti kaman thiame benga hian kum som zet chu kalauta pral ve ta a ayeng konga ma ka phak lo cheti ke insha ngoite anwama po ashoma po tang ho turin ilam tanga milo char tel ve jok te khai chante u inrem ti tlangem ti in tang dang te chu a han ron ve ngala anni chuan rem an lo ti tlana wang chuan lom tho ka shil hloma kanin komle kanin nerter dan thoten azera wangin plan kanei ti chu mitin shat ani ta si a zan lama chuan atlara tring mit thap kan ni china wangin in tha mai chu thil har salo tak ani a mi tha I do chuan chon lama communal cell how to pa arapa hena chuan iptea engemo inno sakanga zan lama chuan thol takin dul takin a hreng mayang chenga idu du ithat the mayang itha zwa har salo takin mani ke kol chu in bun tir chople mai dorare hun chu liam chak ka tiril rude uhle a karthum alaural le man ta der mai kela chu barwanin kalakal thei soi chau lek ani si a nikhat chu damdoin guard kan khon thok mi pathum tenen khan kanin mu a man kan ne le ta chu mi an devin an nui so vela mun fian real thatok taka anni pathum le keini pathum chu kan la in tonan be sei thu min shilani kan hanin tong khom le boruak lumdan chu ilo swang to thiam main karing shem nei ro chu an hmune pangreng phiana tharuk chol anneya chu Paris a mantum anne ma se an chol nei chu thai bo sak anni a
chu baka kum khat chung chu hlo chan ve chau an hmu ang kan arab khon thluk ve tho ero chu a fel hle a mau ture ta dena an kho sak dan te a hmai ti lawa chuan thil om dan chu fe a fel takin thil lo chui lok tu chu a hril vek ani thil lo chui lok tu chuan longleng min ngai twa sak tu chu dop chwa tal bin tuma ma se mau rap siam chop manga tlan chuak ni angin kan tangtlata gar chunga poi kan khoya wangin kumnga shemna tok tura min ti thlok ero chu atum nge thu min shelani mauter ta ero chu gart laka akotelek velawa wangin kum khata tlak tura anor tur thu asoya papillon I thlok chuak le to lawang I thlo chwa lo na turin I thla kan khirtlat don ti siang che min han ti sak saka ka ke chu adam chakhle a ni tinin thatlam apana katuma ka zirngun ema wangin kalpo ka kal thui thei so thle ni seria chuan tuk tin le tlai tinin comfort shakin ka ke chu mi ron zu sak ze thina chu baka ka thian ten akha to ka mi an zu sak na turin siak tlem te chu min peru boka ka omna pianga thian tha mangai tu ka mu zela wang chuan kalom hle a karil ruwa po muanna le tumru na thuk tak min pe thina ni kan tlan chuan chuan tang dang te laka chuan ham that na lian tak min pe a zam ngai lo hwai sen tak ni kan hlo a mi an za in hlau po min hlau boka ho tu shrai tu tluk lo enin min ena guard kan khon thlok ngama wang chau po in engkim tingam tura min ngai ani zanin chu mi pakhat an lak chwa mun kalua klemin cloud setanen kanin hnai thei dewa kabulami te chu omna mun in thlengpuya ka som zela ka tol phei zela atopa phei chuan cloud setanen chuan kan om don thei ta ni tuna chuan thu chung po in tanin tua zol hung chung kot lai chu ka hmu ve thei ta a ka bop ve lo chu bara khaidia tin thungma se ka kho hoina dal hek lo tlemin ka kho mu azaw ve thei ta dewani duty te chuan thupe kan dong kho hle a an tan din a thiang lova ante reng rengot maya tlan chwa po han tum don ti rengila hun atlem hle ani duty mulova tlan chwa phei chu thei lo luk ani ka ke chu adam filti thei ani ta a ro asur changin ana thine ti mai lo phei chu analutuk lo tluk ani to a thil changka engemaw tak hria chwa tuma tanin chung ka thlir kwal thin chu asong sohlot lo hle ri a tanina chuan tukver pakhat ma a awm lo kan tana pin dan in sei pui chu ka fangun hle a akot malam chuan atluanin bang anei lova thirin tung ani rengota chimthli phei chu a bar tha hle nge ani kar khat zet nuwa po chuan katana thil so tur engma hmu chwa le hriat kala nei chuang lova Saint Joseph atan ka bak ta reng renga ka in ngai ta ani Saint Joseph chu mitinin mun tri bai om tak ni in an soi thina thiam lo changte mum zo tu lamengues di homies ti in a hming po an walem hiala siamani atanga vo in kum somthum ani na thleng chung zong hian tuma tlan chuak le tlan bo an la om lo tlan chwa chu katan be sebo ani a Saint Joseph tang tur anga karil ru ka pe ka tang ta anga ka hanin chan chuan katun nu hundur zel donin karil ru chu achawai thei hle thin tuna hian kum somni pariat kani a rorel tu chuan kumnga tan tir tum ni in alanga chuti loni se ka chwale hun chuan kum som thum pathum kaloni to ang chumi huna chuan kalatlan chuak le tho thawang kaplama tangkatam to kaneya phubala turin tarchhia kalani don lova katan alat lai lutuk don chuang lawani Saint Joseph kalu ma a katlan chuak man don lo ani chuan emo tlan chuak thei don lo nia ka in sha che adar kar lala atangin hrisel le chak thato ka om katum ngalanga kumnga chu shremna theu ne lo tak ka tor chuan at mai te po a hlo om don awangin ka at lo na turin ka taksa a hrisel tok atul don ani katange don ti ka hriat chian che ani atangin tlan chwa hi sapa ka ngai to na zong zong man hlel chu ti topa bansan ngal mya katumang pubalak thu phei chu ngai to lo afel berang chung thil te chu karil ru ti ha em thin tu le ka chiat pha em na te anni si a chu mini tang chuan ka ma a torna shemna rap thlak tak chu chel taka twar chuak zo turin ka in pe ru atul don ani kata nge don ti ka hriat chian che ani atangin tlan chwa hi chapa ka ngai to na zong zong man hlel chu ti topa bansan ngal me akatumang phubalak thu phei chu ngai to lo afel berang chung thil te chu karil ro ti ha em thin tu le ka chiat pha na em te anni si a chumini tang chuan katana torna shemna rap thlak tak chu chel taka tor chuak zo tura ka in peru atul don ani
Saint Josepha min son huntur chu theito pati tlai katumanga chumi chung chuan karil ru le taksa hrisel thataka omtorin kalo puah cha so sawang Saint Josepha tan chu thilna mai ni lo wangin aral pui pher taka kalo pher lok atul tlat si ani ka hun ton tur ang sutura karil ro ka pe theita chu nuam de huai huain ke in sha a ma kha le chen chung kha chuan tlan chwa tomin ka man hlela min tur et ranga ka om hle hle theilawa ka thinlung hel kham reng thin kha ani a Saint Joseph tan chu ka tum lo na chat em awangin ka ha em thin ani si tonglawa mania thut ngoi veng ka du chang hi chuan klausia da chuan ka hmela aloman thwai china eng amongai to in karil ru abwai china biak buai ka du loti a thiam ngal thwai china chu wangin me atana foprengin alo zu me me china kami zia le ka du dan shitak thian ka nei chu kalom hle ani thian mai pu ani lova thian thaber an soite ai pu a ka thian thaber ani bokani tlai khat chu thim hlemani a rc alang zeu to a klausiat rc de khi I mu theyem ti in kan zota ani chuan a thut mun atang chuan an kuna rc chu bi pa in mu theye ma se kan tlan chhuana kha mi a sha chhuat tir thina wangin mu po ka mu do lo thlir po ka thlir du hek lo rc a en ut zan hi chuan ka kon reng thien ani ti in min changa ke chuan chutin twarna lutuk te su khai avoi ni na chuan a chang singin a sin I mu to don ni kan tlan chwa kha chuan khwa in nom po anei mu mal lova kan mu tlem em kha ti in kalo chang thwaya klausia de chuan makti takin min han ena avoi ni na itialo kumnga hnuwa mo a han ti a klausiat kan hun kalta kan mandan hlim om zia te kha ishereng lom ni lawom tak kara hun hlim om le nuam tak kan don zo zai te kha I theihngil tamai em ni chuba ka kan mi tonte kan chunga an that thei zia te kha chutin kumnga tan phana tan chuan yayom kaloti sin nang in chir hial jok em ni ani lo le khang hun chung jong khan benga lo tan jok I thlang em ni kan jin khothonga ngaila jin le chu I thlalhil hle jokang khang hun chung jong khan benga tang ta ila kan vel tuam tu boruak la arit si ani le kan lo tlan chuak ta kha ti in chir jok em ni dik takin chiang takin le tlang takin minhan shilte papi iton ang katong velauti I theihngilani nuam le hlim taka Red Indian Housing a thlasari zet ital chung khan ke chu tanina thawani hun ka man ibula omve ni ila ingai dan chu ka zon ve theinge yang ma se lung ina ka omtlat si a alauti a ke chuan rang takin ka ti pal kalau she chiang to hle nem ti in min ngai da maniang chu kalauti a klausia da chuan a tha in a fel veke kan tlan chhuak kha ka in chhir ozong lo mai dik tak chuan ke point hun hlimom tak chu izara ka tong vengyang thawalom tang ho mom zo tu an ti maya chuan engthil nge kan tonang ti ngai to in karil ru abwaya ka ngai to na a man hlel mai ni e aloti a kumnga chu dam takin kan twar kha chuak zawangem ti in ka ngai to abwai hle thin a han ti le a Saint Josepha kan tan hun karil ruput mang tur anga karir wat sin chu kan shilve a ani chuan ngun takin an ngai to awangwanga chakle hrisel taka om katum thu te chu ngun takin angai thla a thil thatak thatop kho kani chu itumna te chu thatop kho ka le tul top kho ka ngai ati a ani po a mel te chu azang khai de usotin ka mu a tuna changa ni sompanga a rorel na ma a ding tur kan ta ti thangwa atanga kan sha danin rorel tu chu dikna ngai sang tak ma se kher tak le chengel tak ani ti kan sha a klausia da le moderate te nen kan pathum chuan finfiana dik tak a lo chuan thu eng emwa min khinna te chu apom mai du in karing talawa dan shemia na kan ai oding tur loyaratan gartman po chu tumlawin keima vek ni turin kan pathum chuan kan titlu a kan pathum ai o in ka tong don ta ania ka samle hmui multe ka meta korfwal asinatrial ka hanak boka phekhok po ka bun ve ne rorel na ma a ding tur chuan tanin ko to zola chuan kan thian thumin kan nga ka inrin ni ani a rorel na chu thotan ni da ya tan to ani ma se rel turatam em awangin kar khat chu a ota rorel saka omte chu atlang puin kumnga kumsari shemtur an ni hal veka keini ve chu engchen ni takang mole klausia da ke po chu adam fel ani tabera karni chung zet chu thempo dolovin aum to a tuna phe chuan bai po abai to lo ti theni
rorel na chu zingdar saria tran ani a judge assistant a tangtur kemel kopsa officer pakhat le infantry captain pakhat tar to tak beka kel mul tro phar to hi aron lota president bula chuan bank in opna io tur captain pakhat a thu boka president chuan keraya clausiat le moderate te case tuna kan ngai to ang anti a president mafit som pani vela hla a kan ding tlara ti chuan bank rorel na io captain pa chuan a fin na zong zong som khomin arem sha na kil khor bernen thiam lo changa ana thei ang ber le are thei ang bera min shem theina minan he kwalta a guard ho kan khon thlok na thu chu twal tha tum a minhan pu phota kan soi sakdana changa arappa athilo chu mak ati zia war takin a han cham dap dapa khovel ram sang sanga tang zong zong te aya friend sarkar kan ti ming chhatna sat zia thiam takin a han soi le dap dap boka pu president hengmi te hian mel sing khat sanga zeta thui kalin trinadat kurakaw le colombia te tlo in friend sarkar chu hengrama te hian chelai le dera an soya rorel na fel lo le chelai le dera an than chia mani chuwangin keraya le clausia te hi chu thuni in thiam lo chantir ni se ti in kaphuta shemna kumriat an hmunge turani kumnga chu twal tha an tumwang ani anga kumthum chu tlan bawan tumwang ani le ang tin mauter te hi kumthum tang sham torin kaphutani chu tlan baw tumwang ni sela twal tha thuai ero chuan ain nam hnoi velo wangin afihlim sa ani ahanti a tichuan morani bora kan khosak dan le chanchin te chu soikanin trinadat pana kan kaldan thuwa ka hanchan phota trinadat pubawen ati chungkwa kan ton dan le kan chunga an that zia le anin pek zia te mian puina sat zia thu te chu ka soi chho zela Trinidad Chief of Police in British Sarkar hian French rorel na thuwa engma soitur kan nei lova ma se French gainia a an mitang te an thon dai thinero hi chu amishing nun kong lo hle ani French ti angram changkang tia chuan thilmoi ni lo ati chu ka han soi chhong vele a kurokawa irony de brainy a minpui dante florin tang ka ip thu wanga kan chunga thil thlengte ka shille a chuta indian housing a ka khosak dan thu ka han soi le thuak a president chuan ngoi rengin ngun takin alo ngai thla a red indian housing a ka khosak thu ka han soi lai chuan eng emozona minlo zotin soithui deuh turin min ngen thina indian ho nun chuan aril ru ala in ngai nom pu ati hle ti a mela alanga a beng khon hle ni Colombia tanin chanchin tlang puile Santa Marta a lehnoi tanin danjana kan tan dan le a chanchin te ka soile thuak poka court president chuan minute som panga kan cholanga chumi hnuwa kan chhunzom le ang khonge in lawyer ka va mulo ve anti a ke chuan kapu lawyer kan nei lo keima hi kan thian thum io a lawyer anga ka din ngal min phal sak turin ka nge na che kaloti a president chuan phalani dan ani reng boka ti in min changa kalome kaloti a rorel na chu minute som panga hnuwa chuan chhunzom ani le ta a court president chuan kherai rorel na chuan nangle I thian ti ai o thiam thu isuya phal saka che amaro chu danang bokin rorel na in zalova in cheta in khosak chuan in thu chu nolani ang tuna ichan theyang min han ti a rorel tu hena chuan twal tha tuma min puna thu te chu nol turin kangena achan chu twal tha tum kan ni lawa wangin du po kan du lawa kan tum dan po ani heklo chu thu chu afin fiana po fia takin katar lang hal theini nikum khan kum som ni pasari kani a clausia da hi kum som thum ani a friends atanga ron thleng hlim kan nia wangin kan hriselna ala tha a chakpo kan la chakin kan zuan po ala zanga chuba ka heimin mu angin thashui nei thama palian kan ni ve a kan khum ke thira siam kan thon mangin arapa le guard te kha kan khong thloni a khum ke chu thira ni awangin thir tum ti na ni ma se an pali jinga khan tu ma nalutuka hliam anom lo achan chu nalutuk lova khoi kan tum wanga ni tumin du ni ila anlua kan vopel rem rum theyang ti kan ni sha chubaka prosecutor khan kan tal tum thir tum te chu puanin kan vet ti ashelo nge asoi the ngil ka shelawa ma se kan to na tlutuk lo nan puanin kan zemani
ro rel na thut pha a thu pha to chin nang ni ang te hi chuan thil chik mi in ni a chu wangin ke ni palian ve tok chak thalai chuan thahri kan nei tok ang ti in shem em ti ka sha ka kot thak an tok ang ti po in sha du ni ela thingfak satlia po in kan va hlum zo em ang ti po in shatlang vekin karing ani ro rel tu kan mi khoi tu ma dam doina ngai khopin anom lo ti shil non le che ka du ani tin a pahnih na thuah chuan dam chhunga tang tur kan ni a chu wangin reilo te tanga chhuak le mai tur te ai chuan nun pa ngaya nun le chakin tlan chhuah chu kan chak em ang ti iring pha in karing naupang te kan lani a khovel kan la thlahlel ve ngoi ngoi si a kum khot lei tluana dam chhunga tang tura hanin da ngot chu kan tan thil harsa paljam mai theilo ani ti min don pui pha em ang chu wangin hunrim chang mela tlan chhuah kan tum thuah chuan ro rel tu chu kan chunga zangai turin ikhungai na kadilani kan ti a president chuan assistant te pahnih chu a han beru a ro rel saka omte kha dingte se a han ti a keini pathum chu ro rel na thu chuak hria chak boxi hu phur boxi chuan kan han dinga president chuan twal tha tum thu chu ro rel na thu chuan thutling lawa angai sak cheu a han ti a kan lom le amak ti tuk boxi chu kan meng wawa an chwa thua chuan thiam lo chantir in ni shemna kumni chu muturin in thure mani a han ti ta a kan rin aya atlem tak em awang chuan kan lom em a soitur shelo lekin kan shel a hai zoka kan pathum chuan kan lome kan ti ruala ro rel tu chu lom thu ka shilani ka han ti le shama ro rel na in chunga guard om ve te chuan shemna kumni chung chau kan huta mai chu mak an ti em a president thu puan chu an she swalemo an ti hiala kan tan na lama min va shwai ke le chuan kan tan pui thian te chuan min lo lom pui na sa hle a min han thi ka min I sik om mel pureng anom lo seria chu aron kal thwaya lom takin min ron pom chunga ole khati zong kha ton chu mata na kan ngai thlak thei chu ni le ta a min lo ngai thlak sak tu zong te in zawa e chunga kalome